June, Bungriatna, Ziaktu Ngaihzuali Sailo. Rinsangkimi pawh a thin a rim ngang a ni ang, a aw te chu a khur titih a. Ka ngaihtuahna pawh a buai nak mai. Ka rilru chuan Saktei tih a ni lo tiin ka inhrilh mawlh mawlh a. Enge ka sawi dawn tih ngaichang ranin Sangkimi'n min en ran bawk. Mahse sawi tur ka haihchham a ni. Engmah sawi tur i nei na nge? Ka rin dan vel a ni, min tham lo zet chuan a ti vei halh a. Eng thil nge sawi che min duh? ka tih ve takah chuan Engmah! tih hmuk pahin chiang zeta ka mit a en chung chuan Engmah i sawi a ngai lo, mahse maw saw hmeichhia chu mi tha a ni lo. Tinge i hriatthiam theih loh? Tuna a chet dan thlir hian maw hei aia nasa hian a la che duh ngei bawk ang tih ka ring, a ti vei pang pang a. Ngawi rengin ka ding reng ringawt. Ngaihthlak hrehawm ka ti tak zet a, rilru a insual nasa hle bawk. Sangkimi a ngawi reng a, chutiang bawkin kei pawh ka awm hmun ngaiah che lovin ka ding reng. Chutia reife kan din hnu chuan, Kal phawt rawh, ka ti ta sap a. Tunah hian ka rilru a buai tak zet a ni. Sangkimi pawh a tawlh sawn a, inher pah chuan, I rilru siam fel rawh aw, ka hmangaih thin che. Mahse nang nena inzawmna neih leh ka duh tihna a ni lo a nia. Chutih rual chuan nakina i nat ka hlauh vang tih hria la, ngun takin i ngaihtuah dawn nia, a ti sep sep a. Nichin lawka thinrim leh ring zet zeta tawng Sangkimi kha a bo leh daih tawh. Tichuan min kalsan a, ngawi rengin min thlir zui reng. Kan piah hla deuh taka motor ah chuan a lut a, an tlan chhuak ta nghal a. Sangkimi te an liam hnu chuan motor ah ka lut a, mahse khawi lam nge ka pan dawn ka hre lo. Saktei te inah ka kal angem? Amah hmuh ka chakin a bula awm ka chak lutuk. Mahse tinge phurna ka neih si loh le? Sangkimi thil sawi chu ka ngaihtuah let a, a dawt a sawi ka ring seng tawh bik si lo. Chutih rualin Saktei ka ringhlel phal bawk si lo, a va han hreawm tak. Sangkimi sawi kha lo dik ta se, Saktei ka lo la hre chiang lo hle tihna a ni ang a. Dawt erawh a lo ni a nih palh vaih chuan Saktei ka ring sual hle dawn tihna a ni. Sakte, i tih a ni lo tiraw? tiin ka phun chhuak sup a. Rilru buai taka motor a ka thut reng lai chuan ka phone chu a rawn ri a. Saktei tih lo inziak kalh ka hmuh chuan thawk ka la halh ringawt. Ka hmuh lai reng chuan a ri zo ta thak a, mahse a rawn ti nawn leh nghal. Ka pick up duh angem ka hre lo, pick up loh chhan tur a awm em pawh ka hre chuang lo. Chutia a vawi thum nana a rawn tih nawn leh takah chuan ka pick up ta nge nge a. Hello, ka tih rual rualin i lo chhuak tawh em? a rawn ti nghal a. Umm, lo chhuak dawn chiah ka tih chuan i va lo kal har ve a tih zawm zat a. Engtin mah ka chhang lo. Hello, tawng i hre thei em? a tih leh takah chuan Aw, ka lo kal dawn chiah, ka dah tih leh phone off ka rual a. Boruak ka hip lut vang vang a, eng pawh ni se ka kal phawt ang. Motor ka start a, Saktei te in lam chu ka pan ta a, mahse zan dang anga phur sar chu har tak a ni. Kalkawngah chuan Pi Remi kan nan tiin eitur eng emaw chu ka lei phei a, ka va thlen chuan Pi Remi pawh thutthlengah a lo mu duai a, Saktei nen TV an lo en mek. Ka va lut min hmuh takah chuan Saktei pawn min lo chiau au vat a. Pi Remi erawh a harh na a, min ngaihsak ang pawhin a awm lo. Kha, engei a na? ka tih takah chuan Ka tha e, a ti a, a zo der. Leng lo mah ila pawi a ti vak dawn lo a ni maw? ka ti rilru hmanhmawh a. Mahse, ka kal ta sa sa ti rilru pu in ka ngai pawimawh duh lo lui ve ngat. Hei i ei chak zawng te awm takin ka tia ka lo ken che a, tiin pangngai thei ang ber chuan ka be leh a. Dik tak chuan kei pawh ka pangngai lo tih ka hria. Tunlai chu rilru lam a hahdam bik hauh lo. Tih lan vek erawh a rem lo mai pawh a. Ka ei tur ken chu center table ah chuan ka dah a. Mahse Pi Remi bawk chuan en pawh en chhin eih lovin, Bawihi, dawhkanah khan va dah mai rawh, a ti leh deuh hmak a. Pi Remi min lo dawnsawn dan chu ka lawm bik hauh lo. Mahse luhlul ka chhuah ve tlat dawn. Saktei nen Saktei chuan kan boruak man thiam tak chuan ti ti a ṭan a. Pi Remi erawh a mu ngawi reng. Kei pawhin ka biak chhunzawm duh bik lo. Eng nge a hriat a, hetia ka lakah hetia a awm tlat ni? A pawi ka sawi awm ka hre bawk si lo. Saktei nen chuan inbe mawlh mawlh reng tho mah ila, rilru a beh loh em avangin sana ka en deuh sek. Haw vat a, ka pindan a awm chu ka thlahlel a. Ka lo kal kher kher chu ka inchhir lek lek hial a ni. Thingpui no khatna chu kan in ta phawt a. Saktei pawhin kan boruak chu nuam a ti vak lo tih ka hrethiam. Tum danga min be bawrh bawrh thin, ka len ve pawha Saktei aia min be tam zawk thin. Pi Remin min be duh miau si lo va. Hmuhnawm ti taka TV en phei chu har tak a ni. Kan boruak a ri em avang leh a lo tlai ve deuh takah chuan ka va haw dawn hnai ange ka ti dek dek a. Pi Remi mu leh hle lai chu a che chual chual a, a rawn thu chhuak ve hlawl. Chuti maw, zan danga i haw hun pawh a la nih loh hi, Saktein a tih chuan chhan mai ka tum a. Mahse Pi Remi chuan, Zakaria, in unau kha engzat nge in nih kha? a rawn ti chhuak phawng mai a. Ka hamhaih hman thelh. A zawhna min zawh teh daih vang chu ni pakhat mahse, hmaichhanah vawikhat mah Zakaria tiin min la ko ngai lo. Ka dawngsawng thiam lo ni berin ka hria. Pali kan nia ti nge ka ti ta thuai a. Khawiah nge an awm hlawm? a ti leh a. Saktei chu ka melh zawk. Mahse Saktei chuan a nu chu a lo en reng a. Aa, ka chhang chiah hi chhiah tlangah pasal a nei a, chumi chhang leh chiah chu dur tlangah an awm. Kan te ber hi a boral tawh thung a, ka tih chuan Ngati nge? a ti leh vat a. A zawhna chhan ka hlau a ni lo. Mahse Pi Remi min en reng leh min melh dan chu a thip em em mai a. Zam awm duh tak a ni. A accident a, ka ti ta ringawt a. Saktei chu a lo ngawi reng a, chet pawh a che sawn eih lo. Tuna kan awm dan hi film ni ta se a boring dawn tih ka chiang sa. Pi Remi a ngawih tak vang vang avanga chuan ka tho ta hluai a, Ka va phei ange aw tiin Saktei chu ka melh zauh a. I lo dam vat dawn nia tiin Pi Remi chu ka melh leh a, mahse chhanna ka dawng lo. Saktei a rawn ding ve thuai a, pawn thlenga min thlah tumin min rawn zui chhuah ve nghal a tum a. Mahse kawngka ah ka chhuak dawn chiah tihah Pi Remi bawk chuan Engtia accident nge a rawn tih leh chuan Saktei nen kan inher vat. Nu, Sakteiin a lo ti dek dek a. Ka hre duh alawm, Pi Remin a lo ti hmak. Kan veranda atangin a tla thla a, ka lo tih tak vatah chuan a nih tak chu tih leh thawh a rual a, a pindan a pan a, a lut daih. Pi Remi khawsazia chuan min ti hrilh hai ngei mai. Saktei chu a inthlahrung tih ka hria, mahse tinge i nu kha in inhau em ni? ka ti ka ti ta tho va. Hau lo, tinge ka hre bik lo, a zia lo em mai, kun deuh ngal chung chuan a ti sap a. A pawi lo, rilru thawven hmel taka Saktei cham ka tuai thur ka tuai thur sak takah pawh chu chuan ani pawh a rawn nui ve a. Min lo thlah lo mai rawh, i nu kha va ngaihven rawh ka tih chhunzawm takah chuan a mitmeng chu a buai deuh nak a. A nih leh zan in chu min hrethiam mai rawh aw, i thlen ve leh min lo text la, duhawm zet chuan a ti vei a, a ti vei chap a. Chhan pawh ka chhan hmain a ding dihlip euh a, ka dar tawn tawnah rawn vuanin ka hmuiah chuan a rawn chuk zeuh. Kan boruakin zir ngat se chuan ka awmah ka pawm bet nghal hmiah ngei ang le. Kal tawh rawh le, a ti zawi leh chap a. Kei pawhin Saktei te in chu ka chhuahsan ve ta nghal. Ka motor chuan ka tlan chhuak zet na a, Saktei te in atanga lang lo chinah chuan ding leh rih in thawk ka han la hawk hawk a, zan in zet chu engmah a kal dik thei lo a nih hi. Sana ka en a, dar kua leh a chanve a pel chauh. Haw tlang nghal chu ka duh a, mahse tuna ka rilru tawt lutuk bakah engkim mai a harsa em em vek chu hrehawm ka tiin biak tur, kawm tur mamawhin ka inhria a. Keimah a ka awm chuan thil ka ngaihtuah ngut ngut dawn tih ka hria. Car seat chu ka ngheng vang vang a tih tur ka hre chhuak. Ka phone chu ka phawrh vat a, Buanga chu ka be ta a. An mut tawh leh tawh loh ka zawh chuan RCE pangpar rawn la tur an la nghah tur thu a lo la sawi chauh. Remchangah laiin ka naute awmna lam pan chuan ka tlan ta zawk a. Saktei te nen an awmna a inkar kik ve deuh bawk nen. Zan reh tawh lamah pawh dar sawmrik tepah ka han thleng chho thei chauh. Motor atanga ka chhuah hma chuan Saktei chu message ka thawn a. In ka thlen tawh thu leh thil pawimawh khawih lawk tur ka neih thu sawiin ka mangtha nghal hmiah. Ani pawh chuan a lo awi ve mai bawk a, min rawn mangtha let ve mai bawk. Tichuan ka naute inah lutin Buanga chauh chu ka va hmu a, Khawnge RCE ka va ti lut nghal. In hnuaiah pangpar an en a, lo thu rawh, i lo kal tlai ve mai sia, tih pahin a lo nui deuh thaw a. Nia, a rem em a ka tia, in lo la mu ve lo hlauh bawk sia, tiin inthlahrung duh bik hauh lo chuan ka chhang vat a. Kan la mu har ang, tikhuan pangpar an han thlang leh ang a e. An rei thei lutuk, a sumdawnna a kal tluang a, Pathian zarah men rei hi chu ngaiah kan nei tawh, a ti leh zung zung a, kan nui dun hawk hawk. A hrim hrimin khawiah nge i kal reng reng a? a tih chhunzawm leh takah chuan nula ka rim thu chu ka sawi tlang nghal tawp a. Ka sawi belh hun nghakin min lo melh kar. Mahse ka ngawih reng takah chuan Sangkimi kha chu a ni lo tiraw? a ti leh vat a. Teuh lo mai ka lo ti deuh hluk. Nuih huah huah pahin. A that chu a, Sangkimi nena in inbe leh a nih chuan i nau ka hauh tir hrep ang che ka ti a nia, a ti a. Chutah intipui thu deuh zawkin Video a darh lai khan chumi nen chuan in ni tawh em? a ti leh ta kauh mai. Kei chuan ni tawh e ka lo ti awlsam leh et a. Khai a, i va van nei lel lel ve, a va fel dawn ve aw, a ti vawng vawng a. Ka lo nui duh, ka lo nui chuk duh chauh. Mahse ka hmel a rawn en takah chuan enge a harsatna i nei ami? a ti ta vat reng a. A, ka hrethiam tawh bik lo, tiin bul kan ṭan a. Enge? a lo ti leh zung zung. Tunlai chu rilru a buai duh khawp mai, ka tih dek dek chu. Tinge, pehhel kual ve lo mai teh, tiin ka thusawi chu a ngaichang ran a. Hriatthiam loh deuh ka nei a, video kha a bul berah chuan ka phone kha Sangkimin a ru a, kan nu a lo va thawn pek a, ka phone atangin ka tih chuan a lo check nghal tlawk tlawk a. Chumi avang chuan kan nu nen kan inthen phah hman tep a, mahse ka insawi fel thei ta hlauh. Chuan a hnuah video kha a rawn darh ta kha a nia ka tih chuan Sangkimi tih chu a ni mai alawm, a thik che u a nih chu a lo ti vat a, kei erawh ka lo ngawi reng. Ka awm dan chu chik zeta min en takah chuan enge thil dang a la awm elaw tiin mak tih leh nghakhlel tih hriat zet chuan ka thusawi a ngaichang leh ran a. Sangkimin ka tih a ni lo a tia ka ti ta a. Mahse a nih a nih lovin tunge maw ni chuang ang le a lo ti leh vat. Chu tak chu alawm kan hriat ka hriatthiam loh. Kha video darh hnu khan Sangkimi kha a bo char char a. A hnuah amah bawkin phone number dang atangin min rawn bia a. Kan inhmuhin a tih a nih loh thu min hrilh a, thil nuihzat thlak deuh bawk chu kan nu tihah a pawh ta tlat a, ka ti a. Buanga erawh chu a lo ngawi kar. A tawng tawh dawn lo emaw ka tih hnuah chuan engtin in nu tih chu a ni em? a lo ti ha a. Ka hre hauh lo tih zawng chu ka chhanna pek theih a ni. Buanga bawk chuan, In nu tih pawh chu lo ni ta se, engtin nge amah Changkimi chuan in nu chu a puh ngawt theih? Dawt a hrilh che a ni lo maw? a ti leh a. Nia chu chu zan inah khan ka ti hman chauh a, Rc-i a rawn lut hlawl. Ka thil sawi lai ka tawp nghal chat. Min hmuh rual rual chuan, E, u, i lo thleng tawh elaw? Lo awm ve reng rawh aw, thingpui kan in dawn nia, ka rawn chho lawk mai mai, kan zo tep, a ti zung zung a, a chhuak leh vat. Ka nau chhuah rual rualin chuan engtin maw zan in chu Buangan a tih zawm leh a. Sangkimi nen kan inhmu a ti a bul tanin Sangkimi thil min hrilh chu ka hrilh leh chhawng a. Uluk em emin a lo ngaithla a, ka hrilh zawh chuan a va mak awm tak ve, thudik a lo sawi ve pawh a ni thei tho mai. Ani in nu chu i zawt em? a tih takah chuan Ka zawt lo, a hma a video vel chungchanga Sangkimi hmuh ka tum chumin a lung a awi lo lutuk a ka tih chuan Buangan a lu a lo bu deuh nghauh nghauh va. Sawi mai tur a hre bik lo aniang, kan han ngawi dun leh vang vang. Aw thian kharin eng pawh chu ni se hun a kal deuh tawh na a, in nu chu remchangah biala a tha in ka ring. Chu bakah amah a va fel lo ve ka tihna ni lo se, thil inhrilh chian te, inrintawn te hi a pawimawh ve a. Bakah nang phei chu ti hi i nia, an nui deuh hawk a. I tihsual chuan i tlai duai thei, chuvang chuan mi tha an ni em, neih chi an ni em tih te pawh i chian ve a ngai lawm maw thiana? Buanga chuan a ti ta dap dap a. Ni e tiraw? tiin ka ngaihtuahna chu ka kawm zui a. Thil dang tam tak pawh hrilh ka chak, mahse ni dang atan ka khek rih zawk ang. Tumaw in nu chu a hming ni reng reng ka tih leh ta a tih leh tak hluaiah chuan Saktei nena kan intawn dan te chu ka sawi chho tan a. Kan chanchin ka hrilh lai mek chuan a mood ah ka cheng veng veng aniang. Kan inngaihzawn tan lai te, kan inngaihzawn hnua kan inthlakhlelhna kan lantir dan zawng zawng mai chu mitthla ah a lang uar uar a. Chutih rual erawh chuan tun dinhmun ka ngaihtuah tel lo thei thin lo. Kan inkar engtin emaw riava inhlat ta tlat te chu engvang nge tih erawh chhanna ka pe thei hauh si lo va. Saktei chanchin suia kan ti ti tui viau takah chuan RCE a rawn chho leh chiah. A rawn ri lut nghal teng tung a. Ka rei em, thingpui inang u aw tih leh thingpui bel rawn chhuan a rual a. Buanga nen pawh kan ti ti kan chhunzawm duh ta bik lo. Thingpui kan in takah chuan ka pa a lunglen thu te chu hrilhin zan in kan zanriah kil laia a sawi chhuah thu te chu an pahnih chuan ka hrilh a. An hman veleh remchanga rawn leng turin ka chah mawlh mawlh bawk. An ni pawhin awm an ti viau ni ngei tur a ni, remchang hmasa bera an rawn kal leh tur thu chu an sawi dun mawlh mawlh a. Kan titi kan titi a, sana ka en meuh chuan a lo tlai viau tawh. Haw mai ka duh a, riak rawh min ti ta tlat. Zep loh chuan kei pawhin chu chu ka chak. Hetah riak ila chuan rilru lak pehna tur a lo awm ve dawn bawk nen. Chu chu ka mamawh em em thil kha a nia. Riah mai pawh pawi ka ti lo, rilru hman tawh. Mahse, ka thei dawn tlat lo. A chhan chu ka nu ten kawngka kalh lovin hawn mai theih turin an lo dah an lo dah leh dawn tih ka hriat vang vek. Chuvang chuan chak hle mah ila haw lam chu ka hnaih ta ngawt a. Riak dawn pawh ni ila tun ang huna ka nu te phone thawh chu thil tih chi a ni lo hrim hrim ve bawk a ni. Lo peng zeuh zeuh tal rawh tia kan inthlah tak hnu chuan hmanhmawh hauh lovin ka haw a. Kalkawngah chuan muangchang zetin ka tlan a. Kawng pawh a reh in mi han tawh mai tur an vang pharh tawh. In ka thlen meuh chuan mut nghal vang vang a ni mai. Chuti lo chu thawh hai chiah thawh hai chiah ka hma bak. Mahse ka mu ta chiah erawh ka mut chhuah loh dan nasat zia chu pui tak a ni. Ka ngaihtuahna ah Saktei a awm a, ngaihtuah loh ka tum pawhin Pi Remi ka ngaihtuah tel ve ziah bawk. Engvanga ka nau chungchang thleng thleng a min zawt nge a ni ang le? Chu bakah chuan Saktei nena kan inkar hi a buai chuar ru riau leh nghal. Ka mutthilh lai pawh ka lo hre lo, ka harh chuan a lo eng uar tawh. Ka va han meng peih lo ngai ve. Ka mit lah chu a thip hrep leh nghal a. Sana ka en chuan tlai chhe lutuk a lo la ni lo hlauh. Ka phone ka check a, message a awm lo. Ka va tho peih lo tak, ka hriat tham lek chuan ka ti sap a. Mahse ka tho ta hluai tho. Tukṭhuan ei lai chuan nizan lama RC te ina ka len thu te chu ka sawi bawrh bawrh a. Ka pan a lo bengkhawn viau. Ka nu chuan chaw el a sawm ve leh tha a tih thu a lo sawi ve vat. Ka nei kham hnu chuan insiam nghalin ka kal e aw ka nu leh pa bula ka tih hnu chuan ka chhuak ta nghal a. Dawr ka va thlen chuan tha tho thei ang ber leh vei nei run lo deuha hnathawh tumin ka va ri deuh ka va ri lut deuh hlut a. Chhantea Chhantea pawh a lo nui var var. Nesty ma duhin min lo pe vat a. Vawiin chhuah i ngaih leh dawn kha aw a rawn ti nghal a. Aw le i lo kal ve duh em ka tih chuan ka peih teuh lo a ti vei hlak a, amah lah chu a nui var var zui. Thingpui ka inzawh chuan puih an ngaih dawn leh dawn loh ka zawt a, tih tur pawimawh lutuk a awm lo an tih takah chuan kan client te nena inhmu turin Chanmari lam chu ka pan ta a. Motor a chhuah ka peih loh avangin kan nau pakhat awl thawng deuh ber chu min hruai tur chuan ka ti a. Chanmari lam pan chuan min phur phei ta a. Keimah a kal pawh a theih reng tho na a, tha a za tlat lo. Zarkawt kan pel phei tep tih chuan traffic a zam deuh avangin kan ding leh ren rawn a. Mahse ka mit la tu ka hmu ta tlat. Anthony a ni tih pawh ka hai lo. Dawrah a thawk nge ni dawn ni? Hardware zawrhna dawra a lut tawn sek chu ka va hmu a. Mahse kan kal theih leh takah chuan kan tlan liam ta a. Client te nena kan inhmuh chhung chuan kan nau chuan min lo nghak a. Kan intihfel hnu chuan kan naute ho chhun ei tur te chu kan lam kawi a. Kan let leh lamah erawh Anthony-a ka hmu tawh lo. Vawiin nilengin Saktei nen kan la inbe lo va, biak pawh ka tum hek lo. Eng emaw phur loh riauna ka nei a, chumi avang chuan ka then dawn tihna phei chu a ni hauh lo. Reilote chhung hahdam ka mamawh a ni ber. Dawr kan thlen leh hnu chuan kan buai nek nek a, dawr khar a hun ve mai bawk. Dawr atanga ka chhuah dawn lai chuan buanga call ka dawng hlauh. I nu in a lo phone tawh che em? a rawn ti vat a. Chaw kan rawn ei dawn a, ka motor workshop ah ka dah sia, scooty in kan rawn kal peih lo, min rawn hruai teh a tih chhunzawm a. In nin awm ve teh sek fiamthu a ka tih chuan Ka lo kal nghal e a, aw le i fel thin e, nang nge nge kan lo nghak ang che a ti leh hmiah. Ka nui hawk hawk a, phone kan dah a, Chhantea leh Maduin dawr an lo khar fel ve chiah. Khua a thim tawh danah leh mitei vel an tlem tawh danah sana en kher ngai lovin tum dang aiin kan khar tlai hret tih ka hrethiam nghal. Tichuan Chhantea leh Maduite te nen inmang tha sap sapin kan pan tur lam theuhah chuan kan inthen hlawm a. Kei pawh dur tlang lam pan tumin ka kal ta nghal. Ka han thlen chuan kawngka bul atangin Buangan lo lut teh, kha i nau in dawrtu a nei leh rih sia nghah lawk a ngai a lo ti nghal lawng lawng a. Sana ka en a, dar sarih a ri lek lek tawh. Aw lawk aw, ka nu kan phone lawk ang ka ti a, ka nu ka be ta nghal a. Kan tlai deuh tur thu ka sawi chuan min lo nghah tur thu a lo sawi ve vat. Mahse an ril a cham tawh ang tih ka ring. Inchhunga ka va luh chuan Buanga chu a lo inpeih viau tawh a, I nau sumdawnna hi a kal tluang sia e a lo ti vat. Ka nau nghah pawhin kan lo titi chiam hman. Darkar chanve zen zawn kan thut leh hman hnu chuan a rawn chho ve thei ta hram a. Awi ka ngei lutuk a laklawh ve thin bawk sia e ka hman a ni nghal deuh mai a rawn ti lut nghal bawrh bawrh. Tichuan an inpeih fel veleh in lam panin kan inkhalh chhuak ta vat a. Kawng tluan chuan kan titi bawrh bawrh hlawm a, Israel Point kan thlen dawn chuan dawr lam chu ka hawi thla zeuh pek a. Mahse dawr atanga lang thei lo chinah traffic police an awm tawh lo bawk a tiin rang zetin motor ka park nghal. Rc-i leh Buanga chuan tinge a, enge a an lo ti vat a. Lawk tih leh motor atanga chhuah ka rual nghal. Hmanhmawh zetin kan dawr lamah ka tlan let a. Ka mi duh chu ka dawr kawtah a lo la ding tih ka hmuh chuan tlan thlak a man ka tum a. Enge hnung lam atanga Buangan a rawn tih chuan ka phu zawk mai. Shh ka lo ti vat a, a ngaihna hre lo zetin ka hnungah chuan a ding a. Ka enna lam chu rawn thlek ve vatin ka dawr kawta mipa pakhat ka dawr security camera lo bai bai zeuh tu leh a kuta parcel kengtu chu kan thlir ta reng a. Tunge khu khu Buangan a rawn ti sur sur. Bengchheng suh tih leh ka dawr lama tlan thut ka rual a. Ka dawr kawta mipa pakhat lo ding mek chu ka zuk nang ching hman tep tih ah chu pa chuan min lo hmu hman a, hmanhmawh zetin a tlan che nghal. A tlan chhiatna lamah chuan a parcel ken chu a thla va. Man ngei tumin ka um zui a, a kawr hakah ka man hman ta thuak. Mahse kamis a lo ha chu niin a hmel hmuh ngei tum chuan kan inpawt buai chiam a, a lukhum pawh a tla tawh, a mask la invuah tlat chu phelh sak ngei ka tum a, a lo chang nasa ve ngang mai. Ka duh ang leh ka tum anga awlsam chuan ka khawih thei mai bik hauh lo. Kan inpawh buaina lamah a kamis chu a in a inphelh a, Hnek ka tum a, a lo indang ve zel leh nghal. Chu chu remchangah hmangin tha ka thlah hlek lai chuan a tlanchhiat chhunzawm leh ta a. Ka um zui let vat tho na a, a la tlan thei hrep leh nghal a. Bazar chhung lam panin a tlan zel a. Chutia kan in um hrep hnu chuan ka hma lawk a tlan nia ka hriat kha ka bo ta deuh ta daih mai. Ka hawi kual ngial a, a thimin thawm dang a awm lo bawk nen ka hmu zo tawh hauh lo. Ka thinrim chuan, Hmela, rawn chhuak teh, a tu chu nge maw i nih teh hrep ni? tiin ka inhrosa kuk kuk a. Ka hah a ni tih lam reng ka hre chang tawh lo. Thawm lah chu a rehin a reh tlawk tlawk a, ka hawi kual chiam hnu pawh a, a hnu hma engmah hmuh tur a awm tak lovah chuan ka beidawng chu Buanga te awmna lam pan chuan ka let ta hnak hnak a. Nichina kan inpawh buai hrepna ka va thlen chuan a lukhum tla chu a lo let ngat a. Chhar vatin a kamis ka pawh thler tak nen chuan ka chho ta a. Dawr ka han thlen chuan Buanga leh Rc an lo ding ran. Buanga'n, Kha hei tiin zawhna nei mitmeng chuan min lo en vat bawt bawk. Rc chuan eng nge a? a lo ti thuai a, mahse engtin mah ka chhang lo. Parcel chu ka la a, let phawt ang u ka ti nghut ringawt. Ka awm dan chu chik zetin min en a, kamis thler hnuang leh ka lukhum ken te chu an hmu. An han inmelh tawn leh ringawt thin. Ka motor dahna lama ka chhoh tak nghal daih ah chuan ka hnungah min rawn zui ve zat a. Enge a, hnung lama Archie in buangah a zawt thawm chu ka hre reng. Ka hre bik chiah lo, engmah kha ka hrethiam lo, a thleng deuh thut bawk sia tiin a chhang a. Motor a kan luh hnu pawh chuan tumah kan chawng lo, engmah ka sawi duh bik bawk si lo. In kan thlen thleng chuan kan ngawi dak hlawm a. Inchhung kan lut erawh ka nu a lo ri nghal chul a, Rc te pawh engmah thleng lo ang maiin an awm chawp chilh ve nghal hmiah. Mahse rilru kaptu an nei tih hriat zetin zawhna nei mitmengin min en leh ngawt ngawt thin. Kan thlen tlai em avang chuan ka nu in chaw ei a siam nghal rawk rawk a. Kan ei fel a, an intih fel fai meuh chuan darkua a pel a ni deuh mai. Rei tak han lenna chi a nih tawh si loh avang chuan chaw ei kham veleh ka inthlak fel a. Ka intih fel hnu chuan Rc-i te pawh an haw a hun titih der a. Ka nu leh pa in la thlahlelin la ngai viau mah se tum danga rei deuh zawk an la len tur thu an inhrilh hnu chuan an inthlah phal ve ta hram. Tichuan anmahni thlah tur chuan kan inzui chhuak leh ta tham tham a. Kan tlan chhuak deuh chiah tih chuan Rc-i chuan U nichin kha eng nge awmzia a ti ta a, ka chhan mai lo avang chuan U a ti nawn leh a. Tichuan thawk la deuh hakin Kha pa kha ania ka hriat duh ka han ti te te a. Kha hei hi hung teh eng nge chhung a awm en rawh tih pah chuan parcel nichina mipa pakhat thlauh kha ka pe a. Rc pawh chuan eng sawi set set lovin a lo hawng ve nghal rawk rawk. Bawma lehkha inziak chu a lek va va a. Enge a awmzia tiin a ngaihna hre lo zet chuan min en a. Buanga'n enge a lo ti ve vat bawk. Enge inziak ka tih chuan nun nuamin i awm lovang tih a inziak a tih chuan Buanga chuan enge a awmzia chu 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 zawng chu maw inziak a a lo ti vat. Ka tawng chhuah hun nghakin ka motor khalh lai chu min en dun ta reng a. Kha vang kha ania, kha pa kha man ka tum, a awmzia ka hriat si lo hi tikhan ka dawng leh thin a, kan inah leh dawr kawtah lo awm leh nawlh thin ka tih chuan hetianga inziak ringawt ang hi maw Rci chuan mak tih hmel fe hian a ti a, ka lu ka lo bu nghauh. Thianah cctv check ang, i dawrah peng kawi ang a ti zung zung a, chu chu kei pawhin ka tum sa a ni. Ka tum dan tak chuan ka han thlah phawt anga ka haw lama dawr a pen tum ka ni. Mahse tunah erawh ka ruahman lawk angin ka awm dawn lo a ang khawp mai. Ka dawr kan thlen chuan dawr ka hawng rawk rawk a, Rc leh Buanga'n min zui lut nghal. Cctv chu check let vatin chu pa che tla vel chu kan en a. Motor atanga ka va hmuh khan ani pawh a lo thleng ve deuh chiah a nih hmel. Camera hmaah zamna nei hauh lova a ban vai lai chu kan thlir reng a. Tu chu nge maw a nih le? Buanga chuan a ti chap. Mahse ngawi teh tuna a che tla lai vel kan en mek hi. Anthony a ka ti chhuak ta chap a. Vawiina ka hmuh a a thawmhnaw hak ang chiah chiah kha a la ha tlat a ni. Tu maw an lo ti rual nghal thawt. Buanga chu ka en a. Anthony a Saktei thianpa ka tih chuan Rci chuan a lo hrethiam chiah lo. Tunge Saktei pawh ka hriat ve loh chu a a lo ti hluk a. Buanga chuan inngaihtuah muk hmel zetin a nih chuan a ti a, chiang zeta min enin, Ka ngaihtuahna ang hi i pu ve em? a ti leh vat. Chhan ngaihna ka hre lo, ka aa ruai ni maiin ka hria. Rci chuan min melh tawn dun zak zak a, A mak e, in sawi awmzia ka hre lo, enge thil awmzia min hrilh ve teh u? a ti hlak hlak a. Zakaria, ka pi kha bia la kan ina i riah tur thu hrilh teh a tih takah chuan a sawi ang angin ka lo ti ve mai bawk a. Phone ka biak zawh chuan kan inah haw phawt ang tih pahin Rci chu a nawr kal dawt dawt a. Keipawn light off felin ka zui chhuak ve nghal. Dawr ka kalh fel hnu chuan motor ah kan lut dial a. Durtlang lam panin kan tlan leh ta a. Kan thlen a, in kan luh rual rual chuan thut pindan lam kan pan nghal. Chuan engtin maw i misawi nen chuan in inhriat tiin Buanga chuan bul a rawn tan nghal. Saktei te dawr kan inhmuhna hmasa ber ka ti a. Lawk lawk, tunge Saktei chu a nih min hrilh ve phawt teh u Rci chuan a rawn ti leh rih. Buanga nen kan nui huk. Hei i u bialnu hi ti a Buangan a sawi takah chuan E, a tirah khan sawi ve ta mai che u min ti let zek. Ka hriatthiam loh chu engvang nge khatiang khan a chet tih hi a ni ka tih tak chapah chuan an inpawh em i thiannu te nen chuan a ti vat a. Ngaihtuah let vang vangin aw ka chawl det a. Inpawh mah mah maithei Saktei nu damdawi ina awm lai pawh khan a rawn tlawh thin a, an dawrah pawh ka hmu thin ka tih chhunzawm leh a. Rci chuan Buanga nen muk zawka thil kan ngaihtuah tih a hrethiam, kan bulah ngawi rengin a lo thu ve kar. Eng emaw thil dik lo ru tlat awm a hriatna i nei em? tia Buanga'n min zawh leh takah chuan, Teh reng e, tih zawngin ka chhang. Tunah hian ka ngaihtuahnaah thil tam tak a awm mek zawk a. Pi Remite nufa leh Anthony-a hian inzawmna thuk tak an neih ngei pawh ka ring. Ka rin hi ka sawi chhuak ngam lo a ni ber. Eng pawh chu lo ni se, engvanga hetiang hi rawn thawn che nge an nih? A hmain engte nge i dawn tawh? a ti a. Ka dawn tawh ho chu ka hrilh ta a. A tir chuan engah vak mah ka ngai lo a ni tih te, thil thawn sual emaw ka tih mai mai thu te leh a hnuah ka dawn leh thin avanga dawr leh kan in lama cctv ka dah tir zawng zawng te chu ka hrilh ta vek a. Rci chuan mak ti zetin min lo en a, Tual i that ami? a lo ti heu. A va hahthlak i aw ka tih vawng ka ti vawng vawng a. Thingpui va lum teh Buanga'n a ti ta ringawt. Rci pawh a tho ve mai bawk a. Thiana, thil awmzia ka hrethiam lo khawp mai. Engvangin nge hetia tual thattu a min puh ka hre lo va. Tual lo that ta pawh chu ni ila, tunge ka tha ka hre lo, engmah hi ka hrethiam lo, tih pah chuan ka thaw hak a. Sangkimi khan in video kha in nu theh darah a puh kha a nia. Thudik a ni angem tih te a ni ka ngaihtuah tawh, Buanga chuan a ti zawi sap. Kan ngawi dun vang vang a, amah Saktei bawkin chhanna min pe thei ang, ka ti ta a. Ni e, min pe thei nge ngei ang. Tunah zet zawng Saktei hi tunge a nih ka hrethiam tawh lo. Ni e, engpawh ni se naktuk lamah rilru fim zawk a ngaihtuah leh a ngai a ni. Thingpui in phawt ila a tih mek lai chuan an nun thingpui a rawn chawi phei ve chiah a. Bakah khi a tlai lutuk tawh, thingpui inzawh lamah chuan mut phawt a tha ang. Rilru fim zawkin naktuk lamah te chuan ngaihtuahna thar te pawh kan nei thei tawh maithei asin, Buanga bawk chuan a tih chhunzawm a. Thingpui kan in a, sana chek ri leh thingpui kan lem ri leh deuh khalh thin thawm tih loh chu thawm dang a awm lo. Thingpui kan inzawh hnuah pawh chuan engmah sawi chhunzawm duh lovin thil dangah kan pakai a. Rci pawh ka mutbu tur vel rawn phawrhin an pindanah a lut tawn sek a. Mu tura kan inthlah hnu chuan inngaihtuah hah lutuk lo la ka nau chuan a ti ta hram. Min mang tha zui ta nghal a. Mutthilh tum erawh a har ṭalh mai, Saktei thla chu biain, Tunge i nih Sakte, tunah hian ka hlauthawng a ni, ka ti sap a. Ka rilru a buaiin ka thinlung chuan Saktei a ringhlel phal mawlh lo. Mahse he thila inhnamhnawihna a lo neih ve hlauh chuan engtiangin nge ka chet ang ka hre lo a ni. Choka lama ka nau rawngbâwl thawm ka hriat chuan ka meng diar diar a. Tukverh chu niin a lo chhun eng iar tawh. Tho chhuak peih lo chuan ka mut hmunah intihharh tumin ka khap ta fak fak a. Mit pawh a thip na rawh e. U, thingpui in duh em? tia min rawn biak takah chuan ka duh thu ka lo hrilh vat a. Rei lo teah ka mutna bulah thingpui min rawn pe nghal. Buanga erawh a la mu a ni ang, ka hmu mai tlat lo. Thingpui in pah chuan vawiin ka awm dan tur ka ngaihtuah a. Saktei te ina va kal chu fuh berin ka hria a ni. Nizan khan min be miah lo va, ni lo, nimin nilengin vawikat vawikhat te pawh kan inbe lo. Engvang nge tih hriat ka tum lo chu dik viauin ka hre lo dawn zet a. Aman min rawn biak miau lo avangin inthiam lohna phei chu ka nei chuang lo. Thingpui ka inzawh chuan bathroom ah ka lut a, ka inphih fai zawh a ka va chhuah leh chuan ka mutbu a lo inthlep fel diam tawh. Buanga pawh phak zetin thutthlengah a lo thu run tawh a. I mutui em? a lo ti nghal vat. Ka mutui a niang ka tho tlai em mai tih pahin Rci chu ka en a, min lo nuih sak a. Chu eikham lamah chuan Buanga nen thu dunin eng emaw kan sawi a. Nizan kan buaina vel chu sawi chhuak lehin Police a report i duh em? a ti a. Ka ngaihtuah vang vang hnuah ngai ka tih rih loh thu ka hrilh a. Awle, a nih leh vawiin engtin nge i awm dawn? Nizan khan hakthlak i keng si lo va. Na a, i kal dawn bawk si chuan i duh leh ka t-shirt hak tur chu a awm tho vang, a ti leh zung zung a. Mahse in lama haw phawt ka duh thu ka sawi takah chuan pawi a ti lem chuang lo. Chanchin min rawn hrilh ve la, inpuih dan te pawh a awm ve ang chu a la ti ve hram a. Buanga hi chu aw, mi fel tak zawng a ni. Ka nau nen an inngaihzawn pawhin ka lo lawm viau kha a nia. Ka nau nena an innei ta hi ka inchhir lo hle bawk. Tichuan a hna a kal a ngaih avangin thlah ngai chiah lo mahse kan chhuak rual ta tho va. In ka va thlen chuan ka pa a lo awm lo va, ka nu chuan eng eng emaw a lo sawi bawrh bawrh a. Kan ngaihthlak hmasak kan ngaihthlak chak te te hnu chuan ka pindanah intifai turin ka lut a, ka chhuak leh ta nghal. Motor ka khalh lai chuan Chhantea hnenah ka kal hman loh ka rin thu leh ka hman thut chuan ka kal tho tur thu chu hrilhin thil pawimawh tih tur ka neih chhuan lam chuan Saktei te in ka pan ta a. Saktei te in kawt ka thlen chuan zam tak te in ka zam a ni. Mahse tunah a nih loh chuan nakin nghak turin dawh theihna ka nei lo. Ka thaw deuh halh a, tichuan motor atanga chhuakin Saktei te in kawngkhar chu ka pan phei chhat chhat a. A lo inkhar phui vek avang chuan kawngka chu ka kik ta kauh kauh a. Pawnah chuan ka ding vang vang a, an rawn hawng mai lo. Ka kik nawn leh takah erawh Saktei chuan kawngka a rawn hawng ta rak rak a. Min hmuh ruala a mitmeng erawh ka hrethiam chiah lo. A hlim tih dawnin hlauthawng hmel a pu in ka hre deuh bawk si. Mak tihna mitmeng nen chuan a kawp nuai ni berin ka hria. Kawngka bula ding reng chung chuan, Tehlawla, eng ei rawn tih dawn? a ti a. Min luh tir i tum lo mi? tiin ka lo chhang let hlauh. Chutia ka tih takah chuan a tawlh sawn a, keipawh ka lut ve nghal. Midang tumah ka hmuh mai loh avang chuan khawnge i nu? ka ti vat a. Dawrah a kal nimin atangin kan hawng a, a ti a. Ka bulah pawh thu lovin thutthleng pakhatah chuan a thu deuh hmak. Tinge niminah min rawn biak miah lo, a ngawi vang vang a. Ka zawhna chhan a tum ta lo emaw ka ti hman hial. Maw ka tih nawn leh takah chuan, Nang alawm min rawn be lo, nizanah i rawn leng bawk lo, a ti leh hmuk a. Chu pawh chu ni che message rawn thawn a har viau ami? ka tih leh chuan, A har aniang chu nang pawhin min thawn bik em ni? a vin lek lek tawh. Ka nui chuk a, A nih leh thil ka zawt ang che aw, ka tih chuan, Engtin mah min chhang lo, a en pawh min en duh lo. Hnuai lam chu a bih deuh ngar a. Sangkimi nena kan sex video kha nangma theh dar em ni? ka tih leh takah chuan min chhan ve ka rin nen chhanna dawn chu khawi lamah a tho lawk a, a pindanah a lut a, na zetin kawngkhar a khar hmak. A chet dan maksak leh ka la hmuh ngai loh dana a khawchak avang chuan ka nui chhuak hak a. Mahse ka thin thawk thutin a pindan kawngkhar chu ka va hawng rawk a. Saktei tukverh bula lo ding reng lam chu lo ding reng chu ka lama kuai her sawkin, Sawi vat mai rawh ka ti vin tuar a. Zamna nei lo leh hlauh nei lo mitmengin chiang zeta ka mit a en pah chuan, Aw, ka tih a nih kha, a ti ban ta char a. Chhunzawm zel tur.